butter kan phun meka pahnih kan phun na ni a ai phun te hi thing phun te hi akhat khom mai lo mom hle mai ka pa neng no matuna hian ko hai rama butter hi tui khom mai a an thang duang duwa nakina kan butter puitling to zok po kanon la anti don chuni tuen kan vur meka alo mom hle mai dali suan kungeng po kapa vanami phun lo chu po phon ni na lo mang ti te por ro lo oma tuna hian pathian fel na thing phun te kan ni the cheu te kan han du sak chau ni tuna hian kan anti don chawa butter lian chi tuna hian kan on tilang lok don ani khu ta khuan en ula khu lai mi khu kan butter lian ani fia lo deuh mai theya he hi ara hnem khom mai a kan ei thina kan thral ve thina lo mom hle ni thanga kwan dil te khuin mu the mo sanga te chang chuan kan da a ko tui nuam tak mai te oma voina chuan kan han ve kwal ani hei heta khozol ram te lo lang a tlai te hei an tram tui ko hai mun ni a voina hengan kala khei kan fe lo na te lo rei deuh to a kan thleng thei chok chok ani lo fil lo thei ngei mai na tho chu soi lo kan thleng ve chok chok ani a za thak lek lek ta mai poni sela voini a chuan hei hi kan lo ani a tlem kan han anti chau ni tiang khan hei hi kan butter mun te ni a ani phot ule tra vek ule